Umm har mi atang hian bul kan tan ange hei vawiin tlaiah vawiin ni engzah nge le bawiah le umm vawiin ni thum hianin chhungkua chawikhawmna an nei dawn a inchung zawlah khian chawikhawm kan tum a ni awm e saw lai pawh sawn rawn kal an la awm a saw Chu chu ka ni ka ni lal hmuak hi a ni a hei hi ka ni lian hlir hi ni ve leh thung a ni umm tichuan inchungah hian kan chho dawn a eng angin nge chaw ei hi an peih tawh em peih lo vem tih pawh kan hre lo va tihian a khual lian lampang deuh chu tikhan lo thu rawh u kan rawn ko ang che u an tia amaherawh chu chumi hma chuan kan han umm e. Items pawh a tam dawn a nih hi hei a va han tha thin em aw umm changel changel in a ni maw in kil dawn hei e a ropui hmanlai sawmruk pathum kum te pawh min ti hre chhuak rum rum e umm e hei fatu pi sangi pawh phur tur tur khawp mai umm. Hei nula Muantei te nula Apuii te nula Kimtei te Pi Chhantei te Pu Mawimawi te ho nakinah ei hunah an chhunzawm leh aw helai han lawn chhuah takah chuan hei uaima run kan ti mai a helai hi uaima run a ni a umm tute in nge nia tute in nge nih loh pawh hi kan sawi kher dawn lo a hei ropui khua kan han chuan ve a ni a chutah chuanin. Saw saw community hall a ni hei hi village council house a ni a umm hei rawpui tlang kan tih hmanlai rawpui khua awmna a ni a khi mi ah khi mi hemi a zum hemi lai tak hi ehh lungpui tlang an ti deuh a lungpui lian pui pui te a awm a ni tichuan kawn deuh ah hian a awm ta a inzar pharh deuh a tichuan rawpui khaw hmun pangngai a ni aw saw lai sawn b c house chungah sawn light a rawn eng vuh mai a saw saw volleyball khel tur khel mek te thim deuh tawh a light an pe a nih dawn hi khilaiah hian airtel leh ehh tun hma chuanin aircel te jio tikhan tower hrang hrang link te an dah a chutiang chuanin tunlai kan ehh eng a ni signal lar zual deuh deuh te hi chu helaiah hian a link te leh tower te awmin kan pawt thin a ni khi khian tun hma deuh phei chuan khawl lian an dah lai phei chuan chhim lam zawng a chawm tih te pawh a ni nghe nghe a a awmna hmun khi hmeithai tlang nuam tih ni thin a ni a tun hma chuan amaherawh chu kum engemaw ti kal ta atang khan ehh village council lam ten ropui branch em e enkawl turin an pe a an pe tih la kan sawi sual em ka hre chiah lo va umm eh ropui branch em e enkawl na hnuaiah tower te pawh khi tikhian a awm a ni umm tichuanin hei khulai huanin field road a awm kha a ni a field road a ni a e inkhel te pawh hun rawn bang mek a nih chu field thlang lawkah khuan playground tha ve tak mai ihh grass original grass phah dup mai a awm a ni tlang awm ruih saw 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 khawnglung tlang a ni a ah thenkhat chuanin khawnglung tlang han tih hian hre tawp lo ve thin a chala leh thangi thangi leh chala tual lenna te pawh kha han ti deuh ta ila a fiah deuh awm mang e a chutiang te chu a ni a umm khilai khawnglung tlang ah khianin tui rawpui khawtlang pawh hian tui lak kan nei nghe nghe a ni hmang tangkai viau mai amaherawh chu tunah tak hi chuanin ahh tui hna hi tam vak tawh bik lo ni awm takin a ni kan uatsan lam atanga kan hriat danin maw tichuanin khilai khianin e an zoom umm khi cross a ni tih chu hriat ve khi a khilaiah khianin Bethel tlang nuam em em mai Mizoramah chuan hei aia Bethel tlang hmun tha leh nuam hi a awm tawh lovang tih tur khawp hmun nuam a awm a ni mi eng emaw zat a sang tel pawh eh Bethel dawn ila kan len theihna hmun fai nuam leh han chawlh hahdamna tur pawh in tha tak mai sak a ni a a ke a kal hlei thei lo tan pawh a hmun thleng khianin lirthei. LPK thleng te pawhin a tlan chho thei nghe nghe a ni. Chutianga hmun tha leh hmun nuam tilai ropui khawtlang kohhran hrang hrang tih la kohhran thenkhat te pawh tih lah te ina kan han siam an han nei hi a lawmawm khawp mai a a ram neitu te pawn fak awm tiang hian min hawh tir min hman tir tawp mai a ni chung tiang vel te chu a dinhmun a ni hei tunah hian thim hlim kan tih ang kha a ni a ih phone camera pawh hi umm a sit awm rum rum duh khawp mai a hei in tinin light an chhi tawh a ih chutiang vel chu a ni a. Hei keini kan chawina tur lam pawh light te chhit niin saw lai sawn kawl a eng ruih bawk a aw thlang len kawl tih a ni chutiang saw a sen ruai e an tia saw sen phut mai a aw thlang len kawl a sen hei information eh information mic a ni a hei hi mic horn a ni a hmar lam hawi vuh mai a. Chhim lam hi khawi lamah nge an dah pawh ka hre chiah lo saw lamah sawn niang ni tur a ngai ang hei hi ropui khua hi helai bawr vel hi venglai tih ve a ni a chuanin saw lam saw saw hmar veng an han ti deuh a ropui khua hi khaw lian lem lo in zahnih nufa kan tih ang khua kha a ni mai a he lamah hian chhim lam. Ah hian chhim veng te awm ve a khilai khianin high school tlang veng te pawh an awm ve a ni khi hla khawp mai khi khi chu ih chutiang te chu a ni a umm khaw nuam tak a ni ve a ni a rawn kal tawh kal chak leh tak tak hi sawi tur an awm a chuvang chuan rawn zin ula a nawmzia in hria ang tin hei khawng tlang hi chanchin hi. An hre lo mai thei a ropui village council hnuai atangin ih forest department in wildlife sanctuary in an rawn la a engtik kum nge kan chiang chiah tawh lo sangkhat zakua sawmkua leh tui bawr vel te chu ni maithei e umm khatiang khan wildlife sanctuary lo ni tawh lo ni tawh tun thleng hianin ih sanctuary ramsa pawh hi a awm ve nual a ni marawh chu mihring kan ni a mihringah hian. Ih mi fel lo mi famkim lo tak tak hi an lo awm ve thin a eh chutiang te pawh chuan han vak ru ve zauh zauh te pawh hi hriat tur hi awm ve nawk a ni hei keini khua hian a vak ru leh ru lo te chu kan hre khawp mai a amaherawhchu hmuh emaw ah eng emaw tak kha tawn a nih si loh chuanin han inman ngawt theih kha a ni bik thin si lo a buaithlak ve duh khawp mai. Khitlai khi tlang aw a a nihna dik tak hi kan pho lan tir theiin ka ring lo a keini camera te hi chu ah pandara deuh a hei umm khi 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 eee nihna a pho lang pha lo a ni khi khi purun tlang tih a ni a mawng ang hian a awm vuh mai a. Purun tlang hi mawng ang hian a awm ve a ti hian a phir thei mai a khawi atang pawh hian chutiang chuan a lang e an ti nghe nghe a kei chuan ka la vet chhuak lem lo a a ni e ka ti ngam chiah lo a ni ah a hria a sawi kan tih te pawh hianin an vet chhuah chu ka ring lo mi sawi atang bawk an sawi hi nih ka ring deuh hlek a eh chutiang khatiang chuan a ni amaherawhchu mak ve tak chu a ni ve a ni. Saw lai saw kawl a sen ruai a kan han tih kha nia camera hian a sen ruai lo tlat mai a mak khawp mai an zoom ngial pawh hian a sen ruai tikha chuan sen ve ruai deuh dawn a a thulh leh ta deuh te pawh niin ka hria umm khanin duh tawk rih phawt ang khulai hul meipui meipui an chhep a. Chuanin eng nge ni helai atanga han lang thei thil pawimawh hi awm vak lo a sawlai kha sawlai sawnin ih ropui tui lak pakhat hlumpui nia pangzawl pangzawl tlang khuanghlum tlang piah ah sawn a awm ve a chumi chu tui kan la bawk ta purun tlang nen sawn inhnaih viau ang a lang hi a inhnaih lem lo a ni. Khi lai khianin khawlai lungkhua te a awm a saw lai khaw lang khaw rawn lang saw eng khua nge hi ka hre tlat lo mai a saw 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 te sep sep a awm ve saw saw eng khua nge ka hre tlat lo mak khawp mai a khua saw te chhiat hmel loh leh nghal e khawlai lung chu ni chiah em aw a ngaw rawh khawlai lung a nih hmel saw a hre chiah lo te khan tia a tlang. Helai Bethel tlang piah lawk phen vel an khawlai lung kha a awm amaw kan tih vang a ni. Umm khua thim deuh tawh bawk a hei nalh tawh khawp mai. Video hi kan la ti chat lak lo khaw en lai atang tawh lah kha kan nia rei tawh khawp mai. Hei a nalh a ni tun ang hun hi hian khawp mai. Lungleng mite tan pawh lunglenna tham a ni ve a ni. Ka thlir vel a len kawl eng riai tlai tla eng mawi tih a lo tanpui a to chhungin a a sak te pawh kha sawn lai han thlir chu chuanin a lo phuah chhuak kha a mak lo a ni tlai tla eng mawi ri riai han tih a chu a lo eng mawi em a ni an tla hlim chho vel a hi. Umm hei tunah chawhlui kan kil ho dawn a kan lo tlai deuh hlek a hnathawh nen umm hei hi. Tui hmel ve a chek sa chek te kha in ei em e hei lindai te tah hian ka rawn ei ve dawn a niang kei pawh hian hei la awl thawng tlat kuma hi bawiha a ni maw ei mial mial tawh mai. Hemi te hi umm e hei sarai te chhungkua nia khura rai tui em tui em rai hei lo en rawh camera hi a tui em a tawng duh tawh lo ni hi ka tawng duh mah mah te in thlahrung ve deuh tawh aniang. Christmas ni te mithi neih nan an hmang a, tin kum thar ni te pawh kha mithi neih nan a hmang hi ka hre chhuak mai, ka hriat loh pawh khan khaw tam tak a awm a ni, mahse khatiang kha.